chertu la hi chel bungin utra ania minei nung tak an nia an khuwa chuan nula hmel thatak mai dar thiangi oma dar thiangi nen chuan an in neya nima sela rei fe an in nei nu point pare ngan nei the ho lo maya atu zog nge fanei the lo zog po in shelo ma se dar thiangi van duaya an ruat mai thina tia fa nei lawa an reng awang chuan chertu la po lungai em maya ti lai chuan an khuwa mai chino pang in koi ba rual hi mel thatak mai awma chu chertu la chuan a thei fiam du viau maya chu wang ani ang chu dar thiangi chuan a thing ril ru dawa dar thiangi chuan an kota anin koi ba te chu a zamo te lo hol saka a koi te a pai bo sak thina tia dar thiangin ati chu mai chino pang chuan anu hne na sei thina ma se anu chuan inula thuna pasali nei sak lo donia lo ti mai thina koi dang te lo pele mai thin ti ang nge chuan chu mai chino pang lo nula chuan chertu la chuan nei atum tak taka dar thiangin nen la pan la nei lo fo boxia dar thiangi chu a duina ngai em mai boxi anu pui thar suai tura mi yan kal to po chuan dar thiangi kal mai chu phal lawa a chelle thina chertu la ti chuan dar bu le dar khuan nga maya dar khuang pakhat adu ber chu kal pui atuma khoi nge ri thaber ti in tum lora nakina chuan mokso ten lo ho ta der mai sia adar khuang thaber po chu lakman lovin atum lai chu a khum chuaka pona po chuak lovin komchar lama a chuaka akal pa chuan tlang ban te zu da la aphuang chuna chuli pona chul chuaki palian chulin kan moi love atia akal ta tin ani navat thleng chuan anu le pa le tu ta te chuan hetianga che tha po abar nge thai huwa langu intia vokolian tak an kala zuan siama an mani dar khuang le dar thiang ron hon chu apatni nan kaya atum but maya ani dar thiang lungle mu tuk chu komchara amureng maya engma ti zai reng arel thelowa nakina chuan anau pakhat chuan aka kawa thoro ka udar thiang zuruin mo chamang izale apatia ani chuan zuruin chamang ka zalove cherangai chamang ka zal puye halo thi maya ti thei ini lo hi atia akal santa anu tadang pakhat chuan vakaw atum lea chongi u kaini chawrual andom lo chente bungpui vulle naila avatia ani dar thiangi chuan chente bungpui vulle maila chera ang lungdi katong long lo tilea ani po chuan a ti thei ni nang tak lo hi mo hatia kalsan le ta nima sela apa chuan chutirenga thu love atia avakau velea dar thiang thota che chote vai ila thiente vako min vein ti lim be ta che avatilea dar thiangi chuan engdanga chang lovin kapa kan ina dar khuang ri put ai chuan chatu la ina tuium khuang ri chu kabenga adu zong te me alo ti san lea apa po chu alo ti bei dong le der maya chuan dar thiangi chu engma ti zai reng rel lovin ko sa ve mai maya an chuan ko sa thei boka ama lung len chu om pui mai maya azai thina ma sila mela awangin in leng betu chu ani suta ani chuan chertu wala ka choi hotu ka nei lowang atia abe veya chu nen chuan an nei ta a anin nei vele khosana apem pui ta dei maya ni khwa lo reya mi khwa chuan fa te pahni lai alo nei le ta a an khosa thei viau
viawa khuang soi tum ta cher tu la kha chuan fa po ala nei chuang lova chutia dar thiangi ten khuang soi an tum lai khera chuan cher tu la chuan an khuwa bela vazuara dar thiangi chuan fa pakhat alo puwa pakhat akaya mi na chuan zu chim tu so min a leng lora ti lai tak chuan cher tu la be zuar chu hu lova bana akaya zu chima asom ve ngala cher tu la chuan tu pasai nge korpuana I puak tu pasai nge chon bana I kai a han tia dar thiangi chuan keima sei choi korpuana ka puak keima sei choi chon bana kai atia cher tu la chu in chung a kai lu ta mula le tangwal chu chung dung chuan mei chuan an thutlara an ke le an ke chu an lo in khan chei dut maya dar thiangi chuan kongka tang chuan zo lo pian u lam zo lo pian u sanghal siam lam zo lo pian u a han tilia mula le tangwal chuan an ke chu an la ka sum maya ta chuan cher zo la chu lama lungi darin khuang thianga la e sanghal siama jing ka sin sual atia dar thiangi chuan zukhon alo siama khon thiangin asiama dar thiangi pasal chuan khumpui lam tapki la tang chuan cher tual angai zong min nge sak em su angcheo alo tia nakina chuan an tin zo ta cher tual a po chu a hona hun ta boka a kal don chuan a bel zor chu pai dar ke veka hota wanga in a khen chuan a sialte a kelte a vokte a arte a uite aran zong chu a khar khi veka kan boar man lai tual leng lovin ki ten lungdi han ngai tlangila atia ama po in chunga chuan ain khar khung thlata ti chuan arante zong nen chuan an thi zo ta vek ani an ti